Class 8 Mathematics Exercise 9.3 hi karon soi fi adona hei voin hi September ni somthum sang hi som ni baka Thursday ni a exercise 9.3 kha karon soi fi anga chuan self practice nang mani in lo in sirna tur le assignment claim azong ka pedon chawani question number 1 kha kan enanga question number 1 akhan carry out the multiplication of the expression in each of the following pairs ini a hei hi omje chu heti ang expression te hi multiply tur ti khan mai ni kan en chianga and question number 1 again 4p le qr adani 4p le qr ka multiply turani ta a chuan 4p le qr kan multiply don ni chuan 4p multiply by q kan multiply a chuan plus oma kan plus a 4p plus hey plus and lo multiply di tu multiply by r kha ani le ta chuan 4pq chuk ta him multiply hiam ta hian 4pr kha chuk le ta ni chuan plus sign oma a answer chu 4pq plus 4pr kha ni ta ni chu chuan question number 2 a hian ab le a minus b hi multiply tu kha ni ve thung ta ab le a minus b kan multiply chuan ab multiply by a minus ab multiply by b kan ti ta ni chuan in multiply chuan a power ha kan bel top don kan ti kha a pahni obawangin a square nia b mo minus heta chuan a pakhat chu oma b pahni oma b square a square b minus ab square hey equal to sign ania minus ang de ulek mai theya chuan question number 3 ai chuan a plus b le 7a square b square kha kan multiply don ta ni chuan chuta kan multiply dan tur chu a plus sign hian a sang ve ve a multiply dona a le 7a square b square kan multiply anga chuan b le 7a square b square kan multiply le don ta ni a in kara plus sign helai om hi kan data a chuan kan multiply ta a 7 number dang om lo wangin a chu en zak ni om ta in true oma ta hen hen 3 a cube b square plus 7a square b hi square le e power nei lo oma chuan pathum ti da b cube kha om zia chun mai ni chuan question number 4 a hian a square minus 9 kha po kha ngai ang tho ka ani vele ta ni chuan question number 5 an hela hi ka ziak thai chhede ule ka he dik lo on chune pq multiply by 0 ti tu ni chuan pq multiply by 0 nia multiply sign ani x ani chuan hei chu plus sign ve thung tur ani a chiang lo de ule ka chuan 0 chuan engpo multiply ula number tam de po multiply se achok to 0 shim ani pq multiply by 0 to 0 nia qr multiply by 0 to 0 nia rp multiply by 0 to 0 0 kha tam de po belila 0 tho kha chok ani kha question number 1 cho dan ne hei hi nota in copy ngal zelang ka soifia na hi in ngai thlanga chuan ka chuang hian nota in copy ngal zel don ani question number 2 hen complete the table anita tunami ang khania tun hi chu ka chaw sak lo chewa nangma ni in lo practice don ni self practice ni don ani chu he expression le second expression hi in multiply nga chuan a product a chuak kha heta hin om don ni omja chu a hian he hi in verb multiply don ni a in multiply vek chuan a heta chuan ab plus ac plus ad ani don ta ni hatiang che khan x plus y minus 5 in 5xy hi in multiply chuan atram ma sabera chuan 5x x in multiply chuan 5x square y ani anga plus
5xy square anh em à minus 5 le 5 in multiply don chon 25xy 5x square 5x square y plus 5xy square minus 25xy ka answer ni ve don ani kha tuna question number 1 kan chuang khan multiply ve thung tur ni question number 1 practice nan khan hei hi in lo mang don dia in lo chon in lo practice na tur ani in thiam lo in practice na tur ani chu so question number 3 again product find the product ania hei poi pun tir tho kha ni a square multiplied by 2a power 22 multiplied by 4a power 26 heng ho multiply tur ni chuan karma sa khan ka soi to a chu a number ho he tiang multiply a chuan a number ho hi kan multiply anga chuan a variable so hi kha ho kha multiply velovin a power ho kan bel mai don ani kita poken a number om chu constant om chu 2 le 4 chau khini 2 le 4 kan multiply a ta chuak ta chuan a ho khen power khi multiply lo tur ne bel khom top tur ni 2 te 22 te 26 te khi kan bel ta som nga chuak ta ni hey 8 a 50 power 50 kha lo nei ta nei chu so question number 2 hi kan en le anga question number 2 a hian 2 by 3xy multiplied by minus 9 by 10 x square y square kanitani hei kan multiply don ni chu multiply chuan suang khan a number ho kan multiply anga constant ho kan multiply a chuan x le khatiang y te a te b te c khatiang c ho zong kha a variable ho kha kan multiply sign on pon kan bil don ti na ni chuan heti hian kan enta a heti multiply to pa hian kan han chok te ta 2 in a le lam mi hnuai mi chu kan va choka 2 in a 5 zeren ta 3 in hei a 3 zeren ne minus 3 by 5 a chok ta ni chuan xy multiplied by x square y square ni wangin kan bel ta power kha pathum ve khan le answer chu minus 3 by 5 x cube y cube ka answer ka de ta ni question number 3 a hian po hi tu na mi ang tho kha ka su ang tho kha ni a number ho kha kan multiply a 3 in 6 chu avoid ni ne kan han sema 5 in 10 chu avoid ni tho minus 2 multiplied by 2 kha chong ta chu minus 4 kha ni ta ni chuan heng ho hi kan eng lo ta p hi tain pakhat oma tain pathum pali p pali om ta q hi tain pathum oma tain pakhat oma pali katian khan ani chuan x kan multiply theu po hi a power kan bel to pa kha variable ho kan puntir chuan a power ha kan bel to panga to mai ni question number 4 a khan simplify ani vele ta simplify nia chu hi ten en nom de bang chuan 3x bracket 4x minus 5 plus 3 hi kan chok don ta ni ma se x hian tluk puya nei don ta ama sa chuan x tluk puya chuan x tluk puya hian x tluk pui hi x equal to 3 le x equal to 1 by 2 kha om don ta ni hi kalau ti kalau tlat mai kan siam thanga lo nga hi di le lo ngai tlat hi kalau la lut kim lo wa x equal to 3 ang le x equal to 1 by 2 ang hen kan chok don ta ni chumi kan chok ma chuan
hi kan chok sin potang 3x 3x bracket 4x minus 5 close bracket plus 3 hi kan chok potanga ani dan tur in kan da don ani chuan 3 in 4 apa multiply potanga 5 a multiply liang 3x hian 4x amwa multiply pota chuan minus sign kan da 3x hian 5 hi kan multiply le ta chuan plus 3 kan tia 3x le 4x multiply chu 12x square x hi pani om minus nia 3x le 5 multiply chu 15x ani ta chuan plus 3 kan ta ni hemi mang hian hei kan man tur khan ta ni chu chuan x equal to 3 kha kan mang khan kan chok ta xi a khan 3 kha kan da do ni chuan helaya xi hian number 1 a chuan 3 kan da phutanga number 2 kan chaw hna chuan helai xi hian 1 by 2 kan da ve le thung don ta ni chuan 12x square minus 15x plus 3 ni wangin 12xi a 3 kan da a 3 kan da zel ta ni chuan 3 square chu 3 multiply by 3 3 3 zar tina ni mai ta 9 ani ta ni chuan tikhan kan chuka 12 9 zar chu 108 ani a 15 3 zar chu 45 ani chuan ti hian kan chuka plus sign ve ve kan plus a 108 plus 3 chu 111 ani 111 minus 45 chu 66 kani ta ni chuan x equal to 1 by 2 hian number 2 na hian kan chok ve le don ta ni chu 12x minus 15x plus 3 khania chuan xi khan 1 by 2 kan mang ve le thung ta ni chuan hei hi 1 by 2 square chu kan la 1 square chu 1 into 1 chu 1 ani hrim hrim a 2 square chu 2 into 2 2 2s are 4 ani ta ni chuan heti hian kan choka hei hi bracket hi multiply sign a kan mang ta chuan 4 in achunga 12 kan han sema 3 lo ni ta 3 chuaka hei po 15 multiply by 1 by 2 khan ta ni 3 minus 15 hei hi LCM kan zong kan multiply to pa 15 1 zar 15 ania 15 when 1 om ang ta se 1 2 zar 2 tho 15 by 2 plus 3 khan ta ni chuan an hnuai lam om lo ve ve ha kan bel phot ta a 3 plus 3 chu 6 an ta ni 6 minus 15 by 2 kha alo chuak le ta chuan LCM kan zong do na an hnuai hin 1 om angin kan ngai don ta ni 1 le 2 LCM chu 1 le 2 ina an sem thei number te ber chu 2 ni a 1 in 2 kan juk sema a 2 zar ni a 2 in a 2 zar 2 6 zar 12 kan ta ta ni chuan 2 in 2 kan sema a 1 zar ni 1 15 zar 15 ni ve ta ni chuan 12 in minus 15 kan pai chuan 3 ani assign alien jok minus sign hi minus 3 by 2 ka answer khani thung ani mai ni kan triat thiam lo chuan video hi kan en non don ya ka soya khan afia thobin ka ringa kan man lo ka soi rang deuh hlek ani pon video hi kan in lo en non deuh tlut mai ga chuan in man thei meang chuan ka soyang khan hei hi in copy hal zel don ya chuan question number 5b a hian om vele ta ni pathum chaw tur ni ta heta hian number 1 a chuan ai hian 0 angin kan chokanga number 2 a ai a 1 pangai angin kan chokanga number 3 a hian ai hian minus 1 angin kan chok don ani chumi ma chuan he a open bracket a square plus a plus 1 plus 5 hi ani dan tur angin kha expression kha kan chok phut don ani a in a chung mi te ho zong hi kan puntir dona a in a square kan puntir photanga plus kan tianga a in helai a hi kan puntir lenga mo chuan plus kan tile a in helai 1 hi kan puntir le a chuan kan close bracket a plus 5 kan ta ni kan puntira
a le a square puntir chu a cube pani a ve ve puntir chu a square ni a le 1 kan puntir chuan a ani top mai ni tikhan key solution chu a cube plus a square plus a plus 5 hi a solution khani ta ni chuan a kha 0 ang khan kan chok don ta mo number 1 a hi 0 angin chu ai khan 0 kan da theu don a cube aya 0 cube plus a square aya 0 square plus ai 0 plus 5 ani ta 0 hi chu power tam deuh pawh ni sela ingang pon belila 0 tho ani chuwang chun 5 che bel chu tu kan nei ni chuan number 2 a chuan a aya 1 hi kan hmang ve theuh thung ta heti hian 1 hi 1 cube pawh ni se 1 into 1 into 1 chu pakhat khan ni hrim mai ni power tam deuh pawh nei se pakhat khan ni vek mai ni chuwang chuan 1 theuh an nia 8 answer khan ni ta ni chuan minus 1 kha kan multiply vele don thung ta a minus 1 kan multiply chuan minus 1 cube minus 1 square minus 1 plus 5 khan ni ta ni minus 1 cube chu minus 1 hlir pathum an ti na ni chuwang chuan minus 1 tho kha answer la ni a minus 1 square chuan minus 1 ve pani in puntir ti na ni wangin minus ve a in puntir ni wangin plus 1 khalo chuak thung ta ni chuan ta chuan plus le minus sin puntir chuan minus a chuak boka chuan plus 5 chuan sin in ang ve kan ne kan bela minus ve kan bela minus 1 le minus 1 chu minus 2 lo chuaka plus 1 le plus 5 chu plus 6 a chuak bok ta ni ka kan chok ta a minus 2 plus 6 chu 6 atangin minus 2 kan pai chuan 4 kha answer kha lo chuak ta ti na ni chuan question number 5 kha kan en le don ani 5 a khan question number 5 a khan at atia question 5 a le b kha bel tur ve ni a c le d kha pai tur ve ani question number 5 a kha kan en masanga bel tur ania p bracket p minus q le q bracket minus r le r open bracket r minus p khang ho kha kan bel don ani kan bel mai an heng ho hi bracket hi kan thret phot don ta bracket chu puntir ti na kha ni a kan puntir ti na ni p le p kan puntir chuan p square chu ka p le minus q kan puntir chuan minus pq mo q le q kan puntira q square chu ka minus r nen kan puntir chuan minus qr r le r chu r square r le minus p chu minus rp ti khan ani ta ni chuan kan chok kan bel don ta kan bel khan in ang kha om tammi lo mai ni a in zone da thei kha kan nei lo wa chuwang chuan a in zone lo in kan da phei char zaranga an sign kha kan penga p square minus pq chuan q square hi ta hin plus sign ani wa hin plus q square minus qr r square po plus sign ani plus r square minus rp hey answer khani ta ni katiang khani maya chuan heta hian b a hian 2x open bracket z minus x minus y le 2y open bracket z minus y minus x kha puntir tur kha o bel tur kha ni ve thung ta ni ama sa zo ki kan chok photanga 2x in kan multiply hey kan bracket kan theta 2x le z in puntir chu 2x z ania chuan minus x ka kan multiply le don chuan 2x minus kan da phota minus 2x x i pani on wang x square mo minus y kan multiply le chuan 2x minus 2xy kha chok ta ni chu tiang che chuan y kan multiply po hetiang hian chuaka ati dan kha kan soi to thowa chuan khata hian heta hian a sign in ang he a variable in ang xy in ang mo hei chi hiom ta ni 2xy xy putu hemi te che hin oba kan zia som don ta ni chuan
ama sai kan zia minus 2xz minus 2x square minus 2xy kan zia ta ni kami mil tu khan an huai hian kan zia don ta ni achunga mi ang omve chu xy nei tu minus 2xy ni wangin ama sabera minus 2xy kan da abak chu an pui om do wangin du zo zo kan zia ma sa thei ke chuan minus 2y square hi ka zia ma sa ta ni chuan kan bela azon an om do wangin kan la tha chuan minus 2 ve ni wangin kan belanga minus 4 lo chuak ta khatiang khan kha ani dan tu chu ani le mai ta ni in copy zelanga ka soi zo piang khan in copy ngal zelanga chuan question c le d a hian subtract ve tia pai tur ve ni c a chuan 3l open bracket l minus 4m plus 5n hi from 4l open bracket 10n minus 3m plus 2l ani mo 21 ani lo hei kan pai don ta ni hemi kan pai ma hian a ma miang tho khan kan siam rem ma sa don ani hei hi a pai tu zok tur di an from ani wangin he ta tang hian ani wangin hei zok hian kan pai don ani mo 4l open bracket 10x minus 3m plus 2l atangin minus 3l heti hian ka zia ka heti ti lo hian ni sina ka soi ang question number a le b tiang khan hei hi in puntir chuak photanga helama hian 4l multiply by 10x to 40ln ani ta 4l multiply by minus 3m to 3 le 4 to 3 4s are 12 lm ani le maya plus 4 2s are 8 more l pani om l square 8l square khani hemi chuaki chuan minus kan ti a 3l into l to 3l square ni a chuan minus 3l le minus 4m multiply chu minus le minus kan multiply chuan plus alo chuak ta ni mo minus le minus kan multiply chuan plus a chuak hriat tur chuan 3 4s are 12 ania hei hi m rungut ka se ka hei lm ti tur ani he tain ka zuk ziak lang the to silo hei 12 lm ti tur hi chuan minus 3l le plus 5n kan multiply chuan minus le plus kan multiply chuan minus khan ni shima 5 3s are 15 l le n mo ti khan chuk ta ni chuan he tai chuan karem masak dana hi chuan a power nei sang a piang kha ka ziak ma satani l square hi power nei sang nei wangin hetai mi ho hi ka hi lampang chin ho hi karem phota 4l square plus 40ln minus 12lm kha da tani chuan anunga chuan 8l square ang ve chu 3l square mo minus sign ania chuan ln chu minus 15ln kaina oma chuan 12lm minus 12lm hei hi 12lm ani ti hriat tur hei hi chuan kan chok ta ni minus le plus hi ain chok se thei ve ka wangin he kan pa ya chuan 8l square tangin 3l square kan pai chuan 5l square chuaka 40ln atanga minus 15ln kan pai chuan minus 25 ka chok vele thung ta ni chuan d ya hian tunami ang tho khan kan chok don ta heta phei chuan bracket thria tur hi a sei deuh leka 3a open bracket a plus b plus c minus 2b open bracket a minus b plus c hei hi from 4c open bracket minus a plus b plus c atangin pai tu khanita ni hei hi kan ziak ma san chin miang tho kan apai tu hi 4c minus a plus b plus c equal to kan tita heng ho wi hlom khat a hlom len deuh leka wangin bracket lian hian ka bracket ta ni mo chuan kan siama 4c hian
minus a kan multiply chuan minus 4ac ni a 4c hian b kan multiply chuan 4bc ni a 4c in c kan multiply chuan 4c square kan ta ni chuan kan minus ta a hei kan multiply phei le ta kan chok bracket kan create phei le ta ni 3a in a kan multiply chuan 3a square ni a plus 3a in b kan multiply chuan 3ab ni a 3a in c kan multiply chuan 3ac ni a minus 2b a kan multiply chuan minus 2ab ni a chuan minus le minus kan multiply le dana minus 2b le minus b kan multiply le ta a chu minus into minus chu plus sign alo ni minus 2b into minus b chu plus 2b square alo chuak ta chuan minus 2b le plus c kan multiply le chuan minus le plus chu minus sign chuaka minus 2b le plus c kan multiply chuan minus 2bc khalo chuak ta ni chuan heti hian kan create tur chu sign in angkha alo om ta ni 3a square plus 3ab plus 3ac minus 2ab plus 2b square minus 2bc heta hian variable in ang oma ab putu panin omani plus 3ab le minus 2ab hian om ta chuwang chuan plus le minus chu plus ve ni chung kan belanga minus ve ni pun kan belanga minus sign a puzuyanga plus le minus sign ni chuan kan pai don ani 3ab atang hian 2ab hi kan paya ab chau chuak ta ni 1ab ani wangin ab chau hian kan ziak ta ni chuan kan pai don ta ni heti hian pai turin kan ziak ta 4c minus 4ac plus 4bc chuan a zona hian c square hi 4c square hi helama omlo wangin anhoi ze tur kan nei lo mo chuan ac hi helai hian ac 3ac oma plus sign ani 3ac kan da bc om ve hi 4bc ang hi hei minus 2bc om bok ta ni chuan adang ho chu om to lo vain du hi in totin kan ziak phe ke chuan hetian ab plus 2b square plus 3a square hi ka da ta ni chuan kan thriat reng tur poi mo deuh chu hei kan pai don ani mo pai tur kan ni kan pai don awangin a sign hi kan thlak don ta ni kan pai don awangin heng sign hi kan thlak ta plus 3ac chu minus alo changanga minus 2bc chu plus alo chang ta ni he lai sign hi kan thlak kan minus in kan multiply vek tina ni chu sign alo in thlak veka chuan kan ti ta 4c minus sign ve chu 7ac ni mai ta po 6bc minus kati kan answer khalo chok ta mai ni chuan heng ho hi lo cho zel tur nia hei hi chu in practice tur ni a question 1 hi ngun deuh ni enanga in copy anga chuan shet thiam tur copy video in ngai thanon don ani chumi zo chuan question 2 hi in chok chin don ani question 1 in shet thiam chuan question 2 hi in chok thiam ngei dona chuan question 3 heng te hi in enanga in copy ngal zelang in notebook a chuan he thil hi lo om ven mo chuan question 5 a le b ni a question hi question 5 po khati khan ka soi fe ta nota in copy vek anga nota in copy vek don ani chuan chumi nu chuan assignment ka pe don zewa assignment hei hi in assignment ani don ani hei chu number ka pelo hi number 1 kan ti mai nga 2x multiplied by 3x plus 5xy ni ta 2x in hei multiply tur ani question number 1 cho ang khan cho mai tur ani a chuan add bel tur ani a 5m multiplied by 3 minus m le and
6m square minus 13m hay hi question number 5 a le b nen khan chaw dan khain anga chuan subtract hi question number 5 b le c c le d ang kha ain ang tho pai tur ne 3p cube open bracket p minus q close bracket from 3p cube open bracket p plus q close bracket heta tang hian hei pai tur ni ve thunga ni hei hi assignment ani ve thunga assignment hi chu paper a uluk deuh nin tianga submit tura kan hun ruat kha a thei tak si lowa chuan submit tur hian call deuh hlek do na eng ti nge submit thei do na thriat lowa ma se uluk deuh in paper an fel fai ta ka lo chu a lo da that tur ni chuan thriat tur poimo chu hetianga chawna ka ron da hi uluk deuh lo en ula lo hriat thiam tum nge nge tur ni chuan in no ta tha deuh nin lo copy vek don nia class